ka thuma shoi ka ron thlak dona ka channel a hianin fairy tales kan han tiang chi hei lalnu lalpa lalfanu lalfapa to thiam pitar ti ang ran chi te dragon ti te ka ron tel thau to ka ron tel zel don boka tin chu ba ka mizo thon thu I la si pasal tha ti te thlasang mizo tlangwal hoi sen ti lampang te ngai thlak tur ka da to boka chu ba ka tu na tang chuan thon thu zir tir nei tha no pangte zo ngai thla ka ta na tha te ka ron tel ve to don boka chu bang chuan dibik neya thon thu ka ron chaw thin ang khan ka ti don to lova bedtime stories zirtir nei ang chi kha chu athu pui bula moral ti ka ron da zel don chu tiang chi chu ka ron ti chuak tran don to boka nei chu thon thu chi sang sang no panga tanga pui tlen thleng ngai thak tur ka ron post to rem don boka chuanin I mai lo nan a hnuaia notification bell te kha lo hmetla chuanin ka thon thu ron da thar te I lo mai don lo ti na ni chu chuanin min lo like saka min lo share sak bok chuan kalom hle ang ti kha ron sei tel duwa comment tha deuh deuh te pawh don rang a chak om bawk ani le kalom le tuna kan thon thu thlak tur chu misual tanuki a shem ani dan ti ani ta hianin tanuki ti hi a mizo tong chen ka shelova sazo ti lampang deuh ani hei si hal ni che asilo mei sei tak mei buk sei tak nei ang chi hi ani sasham ti te poni mei theya ka chiang lo ani chu kum tam tak chung sapel hovin chulai ngo a chuan sa an pel to a chuwangin tuna chuan sa mu tur po anom to lova kil le lama tanga le lam thleng po kalma sela sajupui te sakhi te sangal te savom te I mu lo mai ba ka thuro ram tak ngel po I shelovang an thi to ani lo vek le mun tanga an thlok bo zo to ani nge yang ransa pathum che helai a hian an cheng to a chungte chu tanuki mei sei takle anupui si halle an fapano pangte ania si halle tanuki chu an fingin an film khur thiam em maya toy po an thiam tel le poka chuwang chuan an thiante an thi zo vek nuwa po an ni chu an ladamani thalri an thiat tele thalmu te zok an mu te hian hlat takami po ni se chemi alovin an biruwa kalson thwai an tum ngai lo kan nun na hlok tur khopin kan mol lo ti in chuang takin an soi thina ni ma se chu tianga an film khur em angai wang chuan an rilte alo tram ta ei tur an nei to ngang silo chuan ril drama thi mai an ma bak ta enge mo chu an ti angaya ma se enge chu niang le taduki chuan ti dan thatak angai to chuak ta rom han na thadeu ka sia tin him in anupui hera chuan avashila kathideranga nangin mishing angin in thuamanga ti chuan khwa kalin mi shal itum don ania min leitu tur chu mu ahar salovang a chan chu kavun hi an leidu lutu kalom ti chuan poisa chuan ei tur lein I honga ke po engtinemo karon tlan che chuakanga min ngei to alovang min ngei to kangai lovang atia anupui sial chu lom takin alo nuya akut chulung ol takin han toy futa ale beka chuan min zor ve thung don nia ti pa in a in siam ta putar anga in siamin apasal in ti khong vek chu la in kholam chu apan puita ni apasal chu ri te viau maya ma se ama han kaltir don chuan mi mu a hlom box sia tanaki lo soilok ang nge chuan apasal le du tu chu an lo tam hle maya aman ngam sang ber ne na chuan tanuki chu apetani man mo takin cho leya a hota a leitu chuan tanuki chu a honta in kila chuan a the thla a chua san le tamaya tanuki chuan midang anom lo tia hriat vele film khur takin tukver kwa tang chuan a put chuak ta chuti pa chuan sihal alo ni lo chu van nei a in ti hle maya sihal chu lo ni se chulai hmuna tang chuan alon thla thei don si lova pon a thlen chuan tlai thim ngakin abiru phota khwa athim vele thei to pachakin ram noilam pan chuan tlan ta ni chu
eitur an nei chung chu an chung ko thum chuan lal ang mai nan hlima ma se re lo te chuan an eitur da khol chu alo zo le ta an nu chuan tun tum chu ka ti derveni alo tia ti chuan tanuki chu lo nei tu angin a in chei ve le thunga anu pui chu adara apua kholam pan chuan an kalta anu pui chu leitur amule thuaya aman turan hanin don lai chuan aril ruwa du amna alo om ta thut maya anu pui chu omlo se chuan a fapa nen eitur an nga sot don ti angai to ta ni chu ti chuan a poisa don chu a iptea a thun pa chuan zoi te in a leitu nena chuan chu sihal chu ala thit chi alo ti a hril rutamaya a fim khorlo chuan atlan bo mai hlom thu te a hril tel boka chu pa chu hril na ngai lo khar mai chu sihal khongai thlak tak mai lu a chuan a han vota pup maya a thita der maya tanuki swal tak mai chu nui chungin dora chuan akaltani tun ma kha chuan a fapa hi adwat ve hle thina ma se anupui a phatsan ta ka china chuan anung chang chu adanglam ta vek maya a fapa chu eitur tlem te po a pe phal talo maya chuno pangkhong thlak tak chu rama theingmu te omlo pheise chuan ril tramin a thidei tong chu tiang chuan rama mim le theingmu te chu ringin anu lo ho hlan chu a ngak thina ni hun local zela thudik chu alo hre chuak ve tanta ma se tanukin a share lo nan a fim khur thiam hle a zinga tele zana te chuan anu phuba alak thei dan tur angai tu a thina zing kha chu apa bula thut lai chuan anuin magic azir tir te kha a hre chuak ta apa po chu adoi thei aringa apa ai chuan a thiam ma zokin a in ring le ngala nangma nga doi thiam ka di hi ti in pa chu a hril ta thut maya chu tianga soi chuan apa chuan na ril ruin a hlau ta hle maya ma se a hlau na chu atilang du lova a han nui vela ma se chu tanuki no pang chuan a thu soi chu a soi tamaya to pa chuan apa chuan in ti siak arem ti tani idu dua hanin siam te enge ini kalo hre theyang solai lui kan na le son kalo omanga idu du angin in siam la enge ini kalo soyang atia tanuki no pang chuan rem atia apa ko na lama chuan akalta ma se in siam danglam lo chuan thileng kim a mu theina chuan na pi ruta rewak lo nu a chuan apa chu alo kala le lon lai a chuan atinga chumi nu loka chuan an ramlal pa chu aveng tu si peiten den an local ta apa chuan lalpa nga a in siam chuan ka hrelo tur angai ni mo atia lalpa chuan a sokor telai lir moi taka a kalpel don lai tak chuan vakal nain ka chak zoke min bum theilawang avatita ani na taka chuan ma zok chu bumin om reng alo ni sia lal veng tu te chuan lal nu na chu der thongin an hreta tanuki chu akea an mana luya chuan an thlak thla tuya chuan a chimpil ta ni tui chuan chimpil ta ni chu tanuki no pangte chuan engkim malong mu vek maya anu thina phuba alak the wang chuan alom hle maya ramhnoi chuan akir le a alunga hle aleng hle te ani ngot lo chuan chulai ramhnoi chuan ala cheng ngeyang le kha song kha ani